Antarctica hi he khovela po hian mun datlo po lo berta zingami ani a kan hriat angin mun vot tak ni in a temperature po hi -50 degrees Celsius bor velte ani tang pui thina heng vur tlang champut waya hian vur dil zali vel zet tatlo po mang lo le zir chian hlei thei lo te a in phum ru boka kan hriat ve mai atan Antarctica a hian time zone a om hran lawa ram country kan tiang hi a om lo boka he khomol pui pumpuya hian ATM pahnih chu an lo da ve to bok ani tuntuma hian Antarctica huna thil an hmu chu mak ber te kanen hodona kumsa kha zaria somni khan Russian khul jinten Antarctica khomol pui hi an no hmu chuaka tatang chon researcher te scientist tam tak ten helai mun le ram lei lungvel hi an sir chianga thil tam tak hmu chu to po an lo nei to reng ani elongated skull Antarctica a chau ni lo a khovel pum ang puwa thil an hmu chu amak ber te singami ani a hetiang ang luru ro sei tak tak te hi Antarctica rama hian kumsang ni le som pali khan hmu chu ani a he khomol puya mishing ru ro sul nu an hmu masak ber pol ni in heng luru ro sei tak tak te hi Egypt Peru le South America ram vela an lo hmu to tanen po ainang hle a heng luru te hi manlai mi te hunlai mi ni ya hriat ni in an no pan lai atangin an luru chu hetianga thang chho tura nasataka tidang lam thin te su hnu ni ya rin ani a heng mi te hian hetianga an luru om tur hian in enkol dan danglam tak an hmang thin ani Antarctica khomol puya hian hetiang ang luru hi pathum mu ani a chu chuan atarlan chian chu South America Africa tale Peru ram vela an lo hmu to tanen hian in zomna thuk tak an lo nei to thin ani ti hi ani meteorites heng vuratla meteorites te hi an langsar du ang reng hle a he khovela planet pon atanga lungle thil dang heng meteorites anti alotla an hmu chu zong zong za a samkua set hi Antarctica khomol puya an hmu hi ani a heng vura ta hian an ral ve mei lo wang ani boka pun dang angin vutle tuile thil dang lo eral tu kha aum ve lem lo boka heng meteorites te zir chian nan po hian a tha hle reng ani kumsom nga kalta rimota po khan hetiang meteorites hi sing chuang zet hmu chu to ani a then khat phei chu kumnoi sari vel zeta upate ani noklom ani kumsang hele pahnia he khovel deng tu alutiat vel meteorites sang le som panga a an hmu chua phei khan chuan Mars atanga local nia hriat ani a zirchian ani nuwa Mars vela lo khosato thin microbes sul nu velte atel hial nia soi ani ancient fossils dinosaur te kha heng Antarctica a te po hian an lo cheng to thin ti hriat chu ani a kumsang zakwa somriat board chovel khan scientist te chuan heng ru ro tam tak ta hi an lo hmu chuak to a atam zok hi chu an chhut danin kummak ta doi samsari le pakhat vel zeta upate ani nok hloma chung zinga chuan prehistoric sava anti tele tuya chengchi nungcha then khat ba ka Monasaurus anti tele Blesiosaurus anti te po antel nge a kummak ta doi samsari atanga zahni inkar kalta vel khan chuan Antarctica hi dinosaurs ho tol chaina thin nia hriat nge ani a khang hun laya Antarctica sikle sa kha tun ang hi ani lo hrim hima chuba ka chuan Antarctica kha khomol brilliant tak Pangaea anti atang khan tol son to in ramsa ho chen theina Pacific Ocean chim thanglama hian a om hri nia hriat ani bok archaeologist chuan sangni le pahnih khan thil hmu chu ro pui tak an nei le boka heta hian fossils mak tak hmu chuakin tuna zo te tiat vel hi ni in alu le atak sa ero danglam tak ani a an chu dan chuan hetiang ramsa hi kummak ta doi zani somnga vel kalta a khosa thin kha nia hriat ani ve bok kumza a upa whisky Scotch whisky box ni chu heng Antarctica vurzinga hian hmu chu atel ani a heng whisky te hi kumza chuanga upa ani to nge archaeologist ten he thil an hmu chu lai hian he avur khal atang hian an la sangam lawa anti ke pal an hlawang ani a chumi awang chuan akum fe an nga nuwa an man ro duangte anei nuwa an la chuak thei chau ani tichuan heng whisky khal te hi tituin hemi tan po hian kar ni vel zat an hmang le a
atopa chuan bottle som te chu kumza chuang nuwa an lo dam chuak ti an hua masela han in chin ero an phal chi chuang lo ani blood waterfall hetia kan mudana hi chuan he Taylor Glacier an ti hi a thi emo ti mai tur ani a he glacier atang hian tuisen hi lo luang chuakin chu chuan tui pui a fin le ta thina he thisen tui ko thla an tia tuya te hian iron oxide atam em a chumi awang chuan heng tui te hi alo sen ta phuta thi angmain alo lang ta thin ani helai tui kho thla atanga mail engemaw zata la a hian vurina atuam dil a oma helai muna dil tui te hi tui finriat a tui te a in alet li zetin a alzoka chumi ani awang chuan a tui te po hi 0 degree celsius a nilawin -14 degree celsius a vel dei an khal ta thina heng tuya te hian iron oxide alo tam bok nen vur tang hian thi angmain alo luang chuak ta thin ani dry valleys heng Antarctica mun te hi vurina apo kha deuh vek ani awang hian a huin a hnong de oreng tura kan ngai ani chuan kan ti sual hle ome mun ro tak tak te po hi an lo om ve trak maya he dry valley an ti po hi khovela mun ro ber pakhat ani a helai ramruak hi kumsaka zakol le pariat khan mu chu ni in he phai ruama hian thil non na kan tiang chi hi atlem he a ba ka vur po in a khu velem lo ani helai muna hian kum makta doi ni vel zet chu ro asur to lawa ba ka thina tak tak atle reng boka he nga thli te hi da ka khata mel zani a chakta in atle thina chu chuan helai muna thil hu le tuiril lampang om chi hrim hrim chu alen bo duak thin ani nung chahlau om fitzale soma thuka American archaeologist chuan nungcha makle hlau om tak mai an hu chuaka he nungcha hi ama a an lo mu chhuwa to tele aladam lai zinga po an anei lo hrim hrimma he nungcha hi fitriat vela thui ni in ataksa chu ru le hling niom takin atuama ngo nelom lo tak anei telbok hi taksa pian mang danglam takhi scientist te luti haitu ani a voin thleng hian he nungcha lo chhuwa dan le alo om tran dan hi an la chui ve zela a species tur tele a classification tur te po tun meya chuan mebel tur an lawan hle ani vur nuaya dil scientist chuan heng Antarctica vur nuaya te hian dil zali vel zet a om ti an chuaka he hi chan ber chu a pressure san wang ani a apanga ya an lo khal to na thina khan an la tui thina chumi ba ka chuan lei hnuailam sa in alo ur ve thin boka chumi ani awang chuan hetiang vur tlang hnuaia hian dil alo om ta thina heng dil then khathi chu active ti an ni a anomna makin kilkhor hle ma sela nunna a om wang ani a entirnan fitzani somthuma thuk vur tlang an lai tlang nuwa an zuk lai po Lake Vostok antia te po bacteria le virus chi sang sang mu chu ani a heng lo po hi thil nung dang in phum ru anom trek tura rin ani bok frozen ship kumsang ka zakwa sompali khan Imperial Trans-Antarctic Expedition anti chu tran ani a an tumber chu vur khomol pui tantlanga longa in karkai ani a he voyage a hian long pahnih kalin an ho tu pa ber chu vurang fangthin Sir Ernest Shackleton ani nge a ani hi long pakhat zok a chuan chuangin a long ming hi endurance ti ani a he an long endurance anti hi vurjinga chuan atang tatlat maya Sir Shackleton a ho ta chuan an omna weather sea anti chu long leng mangin anin karkai angai ta a ti chuan long leng manga anin karkai hnu chuan vur thaler tu ke in an paltlang le ta a atopa walling station anti chu an thleng thei ta ram ani he longjin kong an tran atanga atop thleng hian thlasom pasari zet awa avaya kal mi somni le pare ta chu dam takin an kir le thei ani he an chuan na long endurance ve thung hi chu aum na ngai an hnu chi ana khan alading tarenga tu ma tlo po lawin mal takin vur chuan helai khomol puya hian ala khal nan tareng ani ole kha kha tun tuma kalin ho thei te an ni a entu da chenga lom thu ka se